Hello. E ka pu chibai le. E chibai le. Han in kom le chak om to riau mai a. Ni a te wa kan Ni zana kan in kom na khamo. Aw. Nichin khan kan upload a. Hei rei lo te chhungin mi sang chuangin an en der mai a maw. Aw ani Mipui tak lamin chuan. an hlut riau mai a. Tin, kei pawh hian i ti tih hi ngaihnawm kan tia. Chuvang chuanin zanin chu insum karna tel miah loin kan han inkawm leh ang chu tiraw? A ni e tiraw, han kan inkawm ta sa sa. Ni e. Kan inkawm theuh dawn nia. Eng pawh ni sela hei chanchin hi i ngah khawp mai a kan tia. Ka zawh bakah che pawh hianin i duhzawng sawina hun te pawh kha kan hawng tura te pawh ngai la maw? Panglaiah khanin i tur hma chanchin bawr chho te pawh kha ka zawh bakah che khan a awm a nih chuan khanglai te pawh kha i rawn sawi tel turah ngai la. A bul tan chho nan erawh chuanin zawhna kan rawn siam anga maw? Panglai i chanchin i hun tawn bawr chho vela hi kan zawh a. Chumi zawh lamah chuanin nangma tawn ka zawh lo che, khatiang ang lampang kha i sawi chho turah te pawh ngai ila tiraw? Umm ni e. Umm. Engpawh ni sela, a hmasa bera kan zawh duh che chu Saihazel in tan bawr chho vela kha hriat a chak awm riau maiin ka hria maw? Tin, tlan chhuah in tum dan bawr chho vel lai te kha a tir deuh atangin min han hrilh dawn em mi nia? Nia, kan sawi nge Saihazel kan tan kha Sangkawchhuah 77 kha ni ta maw? Umm. Sarih sarih ah khan Sahazel ah khan ka lut kha nia. Tlan chhuah kan tum kha sarih riat sarih ka kum niin ka hria a. Chiang tak khan ni leh thla kha chu ka hre chiah tawh lo va. Chuan mnf kha pakua mi kan awm khaw aw U Sangzuala ke battalion te chaw piak te kan awm ve thiah thiah ralkapa te chuan kei te khan Thanzuala Kan awm ve thei thep pakua kan in ka hria awm zawng kha. Ah zel kha chawchhum enge hei super ang deuh chawchhum kha an awm bik a ni zel water hnuaiah khan chung chu kan convene ve riau va eng engmah a ruk khan bawng tuthlawh pakhat leh thirtiang pakhat kha kan order thei a. Chu chu U Sangzual ke battalion hi huaisen deuh mai kan veng chawng te ang deuh tho te khawkhat ang deuh kan ni ve a. Ani hian engpawh ni se tan chhuak teng u tia Engtin nge kan tlan chhuah thei anga? Ka ti ta chuan ro a rel a ni. Mi rum deuh mai khi mi Burma pawh khian Burma sipai pawh khan an uan tet hmial khan in man se an hlep ral vek a ring chutiang a huaisen a nia. Chu chu a engpawh ni se ti hianin tlan chhuah dan hi chaw min rawn pek rualin kan bei thut anga duty chutia Chaw min rawn pek rual a rawn kat tu hi duty CRP pakhat a awm a ni. Chuan duty post pangai hi pali awmin ka hria a, a vei lam ber kha kei min tum tir a, chuan ding lam ami khawvel thar a leh rem siam a, chuan a thlang lam mi ho kha midang ho khan tum turin U Sangzuala chuan ruahman a plan a siam ta vek a ni. Ka tum chu phei kha za CRP ngau sang ve deuh mai kei ai sang Bennett a fit run a si lai han ka huphurh phian leh nghal a. Mahse U Sangzual hi mi huaisen a ni a, chhungte hlau suh. Saw min pek rual silai khawmir min rawn kap tu saw a silai ka chhuh hman chuan ka rawn chhan hman tho ang che a ti a. Kikawr pathum vel ka inhak chhuah ve a, chuan chawbel chu an rawn zawn ta nge a ti khan U Sangzuala kei kha first kan nih avang khan ding leh ve intum tur kan chhuah mahse kha engti hriat chhiat nge a nih an ngaih kha tha CRP kha chawbel kha rawn kat duh miah ta lo ni. Lam li hlam nga velah khan a ding ta tlat mai a, U Sangzuala khan zuan chi kha va ni hek lo. Chawbel chu kan sik kan sik a kan pahnih kan zawn lut thei te lo a ti khan. A ti ngaihnawm chu la tawp a, CRP khan min hen sap ta a. Mahse, kan ding lama mi khawvel thang leh remsiam khan. CRP duty post mi pakhat kha chu an zuan thla hman ta tho a, keini kha kan che thei ta si lo va. An vai kha an pathum khan an tla a, chuan an tlak tak a si chuan tle tle tur keini kan tlang thei bawk tawh si lo, min man chu ni ta der mai a. Tikhan kan vai chuan mnf ho zawng zawng kha chu CRP khan tikhan min hensap a, min vua chu ni ber mai a. Mahse ka van nei phian u Sangzuala hi naute ang tak tak min en e tah khan kut khe ka tuar vak lo kei chu. Hei hi te hi chu committee ah pawn engmah kan tel ve lo va, hei chu engmah a hre lo tih khan min chhan tlat a. Police a remand na khan ka tel ta lo a ni. Zel ah khan chuanin kar khat vel kha chu conti piang khan chuan vuak tum kha chu ka dawng ve a. Thiante ho kha erawh chu a vawk nge ki nge an rak pawh ka hre tawh lo ti khan i kut kha kan tuar ve khawp a. Chuan chumi atanga tha thum vel niin ka hria thir tiang te kha chu kan thuk ruah a. A tlem an ngaihthla tawh hnu te mi zel hnuai kha kan ver leh ta nen. Kan ver ang hemi duty post bul hi kan chhung a, khawchhiat zan ah kan chhung a, tichuan tih dan kawng awm mai ang kha kan ti a, U Sangzuala ruahman vek a nih chu. Ah chun zan chu kan ver leh ngat ngat zan dar kuar thleng thleng kan inchhawk a, tikhan in hnuaiah zel hnuaiah khan leivung kha kan dah khawm mai a. Kan ver chhuak ve tep mai, khawchhiat zan kha kan nghak ve tawh a. Chu chu khawchhiat loh khan chuan a thin loh avang khan tha te eng thin emaw a se eng ah khan kan lang reng ruai vang khan kan ngam bik lo va, khawchhiat zan apiang kan chhuak ang kan ti a. Chutih lai tak chuan hei Maubawka awm pakhat ruk ruk case a rawn tang tung a, hming khaw kan theihnghilh ta lawk a ni. Chu chu kum thum convict a nia. Hei hi mnf te an awm ve teuh chu tan chhuak duh leh te an awm anga awm chuan lo report la, chuan special remission ka pe ang che khan lo ti zel a superintendent te khan an lo ti a. Ani kan inhnuai ber kha lo hre ve khiau sia, min lo report ta ti khan kan chhuak leh thei ta lo min man a ti khan vuak kan han tuar leh kha ti vel kha ani chu kan thuh ta thak ani chu kan chhuak thei ta lo a. Chuan zelah khan te khan kan awm ve ta ngar ngar a, kum thum lai a hi zelah khan ka awm a. E, kum thum chhung chu a rei ve ngat ngat dawn hle mai a. Khatah khanin han zawh chak deuh mai che kan nei emaw? Zel chhung in awm lai khanin eng emaw han khawsak mak deuh ang chi, a chim awm zawng a khawsak ang chi te kha i nei thin em? A nei em em lem lo ve, amaherawh chu ania khatia Zel verh kan tum khan kan hlawhchham hnuah chuan kan mnf puite kha an transfer deuh ta vek a lungleiah khan. Pathum chauh kha Chhankama, eh Mangkama, Haithar khua leh Ralkapa i i Pangkhua chuan kei pathum chauh kha kan awm ta a. Chutih lai chuan zel chhung kha hriawm khawp mai a, drum board te pawh kan nei tha lo a, guitar te pawh tih tih pawh kan nei lo va, kan kan buhfai kan chaw kan scale pawh kha kan kham lo va ni. Min eiruk sak ve deuh a hming deuh chauh khan kan dawng sa pawh kha tha khat ah vawi khat bak kha kan ei lo zel dan pangngai khan min pe ta miah lo va. Tin, a hmasa kan hotute awm lai khan nawrna chang kha an hre miah lo a ni. Kan pu te U Sangzual ten awm tak loh khan ward leader ah ka awm ve ta a, mnf awm chhun na na chu. Kei engah ngaihtuah lem loh khan dan leh hrei pawh kha ka hre vak lem hlei lo, amaherawh chu eng pawh ni se zel heti ringawt tur a ni lo, mihring kan ni vawk kan ni lo va, kawng kawng awm turin kan nawr ang chaw kan nghei ang hunger strike kan bei ang ka ti ta a. Chutih lai chuan mi 32 kan tangin ka hria a. Hunger strike kha ni thum ka ngheipui nih chu chaw chaw ka ngheipui a, chuan kan van neih phian a tikhan chaw kan nghei avang khan Superintendent Pu Lalmawia a nih lai nia a rawn chhuk thla a, kan mamawh ang zawng zawng ration pawh kim takin Gram Board min rawn pe a, guitar pawh TV pawh TT pawh kha min rawn pe vekin ka hria a. Kan changtlung ta phian nghe nghe a ni. Chu chu Engkim kan neih hnuah khan Pu Lalmawt pawh hnawksak min ti ve deuh, Lallian chhung hi hnawk em mai te lunglei ah khan min transfer ve leh daih nghe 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 a. A ni tak chu a. Lunglei lamah khan ka awm thei leh a, ka thian tho thenkhat nen khan kan inhmu khawm leh a nih chu. Chuanin lungleia in vaw insawn phei chuanin in la awm rei em zel lamah? Lung aw lungleiah pawh khan kum thum bawk ka awm leh a. E. Aw tikhan Saiha khan kum thum chiah chiah ka awm a, kum thum nih khan min transfer a, chuan Lungleiah kum thum, Aizawlah khan kum thum a ni bawk, kum kua nih chu sari sari May ni 14 a min man a, May thla tho ah khan zel ka lut a, riat ruk January 17 khan ka chhuak chauh kha ni maw state ka nih dawn ah khan. Kum kua ka tang a nih chu. Tang rei ve ngat ngat hle mai a. Chuanin hei kan zawh leh duh che chu MNF sipai in tan lai khanin huaisen hle mai ni te pawh khan kan hria a. Chungah chuanin han hriat chak deuh mai pakhat kan nei leh a chu. Vai sipai khan an man che ni te khan kan hria a. Kha sawisa nasa mai che ni te pawh khan kan hria. Vai sipai ho ina an man chhan che leh an sawisak dan bawr chho vela kha a tir deuh atangin min han hrilh leh dawn em mi nia? Aw ni e, kha kei ka ve naupang ve la na na luh lul lai te kha kan ni ve bawk a, kha sari sari khatia an chin interview hmasa ka sawi ang khan nupui neih tuma haw tha kha ka ni a, chuan kan veng ka zut chhuk a ni 10 a mi ka thlen thlak kha aw min man hi ni 14 ni ta maw? Chu chu kan vengah ka tleirawl naupan lai thian tha deuh mai ka neih a lawm kimi a ni a, a la dam ka ring a ka hre tawh chiah lo va. Chu chu ka inhmuh ve tak chu min ngai ve a, engpawh ni se i khawiamah riak suh ka inei riak dawn a te tih zan tak khan The Nation Text ka thiante Taichhunga te ti Battalion ho kha khan The Nation an lo khawn kha engmah min hrilh leh tawh si lo a, kei ka lo leng ve der der a. Chu chu Bengal Liri deuh tax ai an lo lak sak ah khan sipai ho khan khawlaiin rawn fang ta chiam a. Tah chuanin kei ka pu tinah khan thingpui ka in a. Ka thingpui in lai tak khan captain khan min rawn hen sap ta a. Kei lah civil dress in ka awm engmah ka ak hek lo a, mah chu khatih lai chuan ka inti men ve a, dum suit te khan ka inchei ve a ni. Aw a tarmit te dum thleng khan ka ha inbun ve ran a, ka inti pa ve che ka thawmhnaw engmah kha ka la inthlak lo va. Tikhan sipai ho khan min hen sap a, marawh chu engah nge min man dawn? Hei sipai kha ni lova helai school naupang ho kap an lawm zawn a, chu ka thiannu Lawmkimi pawh chuan kap kan lawm phawt anga darkar khat chauh kan awm a kan haw dawn ni kha tia ka an chhuak ve mai mahse sipai ho khan min kap zui ka tlan ngam ta chiah lo a, ka tlan dawn kha chuan ka thi hman chiah chiah in ka hria eng vek sia min kap hman in ka hria. Thih kha ka la duh chiah bik lo vang khan kap lawm ni kha ka pu chu inbul lawk a nia ka an lut leh a. Chuan ka luh rual rual khan ka thiannu Lawmkimi a tap tawh bawk si. Engpawh ni se kawngka kha khah lutuk vel a ka zuang thla ang. Ka tha tur mah khan ngam ta lo va, thian tho hmeichhe ho chuan tap zo chu ni mai a tawh in a. Ka mang khak deuh a, engpawh ni se nia kha duh suh ti khan a tha. Kan nih ni kan ni tawh mai ka ti a, ka inman tir ta a. Chuan kan min han man kha chu A kawngka ka kan fel kha chu ka zo der silai bawt khan min chhun in ka hria a. Kem kem ka thlen lai pawha ka hre lem lo va tikhan ni thum leh zan thum min sawi sa a. A min ka hming pawh kha min zawt a kha tih lai ka luhlul ve em a, ka hming ka sawi duh miah lo, kan khua pawh ka sawi duh chuang lo a. Ka tang ral thak ang ka ti a. Subadar kha taima ve phian a ni leng khan a mawi zan khuai min sawi sa thin a. Ka kut leh ka ke kha chu a pilh ve vek mai. Kal pawh kha ka kal thei lo a, ni thum leh zan thum min sawi sa a. A ni li nah chiah khan ka u hmeichhia u Tankimi leh High School Headmaster an pahnih khan rawn kal a. Ka thawmhnaw ka sil hren nen chuan captain hnenah, Hei kan nau a ni, cylinder tur kan chah hawn a nia tih mi rawn confess ta a. Chuta tang chuan min vaw ta lo nih chu a tuar pawh ka tuar ve reng. I tuar chhel ngang ngang hle mai. Chutah chuanin an sawi sak dan che kha kan hre chiang chak leh deuh a. Engtiangin nge an phuar bet che nge an khai che? Khalai khan saruakin an dah che nge nangmah kha? Khalai bawrah kha min han sawi fiah sak leh teh a. Aw, a saruak pawh khan min dah tho a, letling zawng chuan hmarcha khan rei lo teh kha chuan min ur a. Chuan a letling zawngin min khai a tikhan tui te pawh khan min nei a, thawchham tlem ka thaw chham deuh kha chuan min thak leh chawrh mai a. Tin, a tlangpui Subadar khan chuan a vuak khan heta fiak eng nge hruipui tiang ang deuh ning ka hria a. Aw, ka hnung zang tak te hi chu ni lem ka ke phah leh ka kut phah kha ral bik deuh va, tikhan thla hnih lai mai kha chaw pawh kha ka ei thei lo, ka kut a spoon an tawn mai a, tin ka dai kalah pawh khanin ka inchhiar thei lo, mahni sipai ho khan min enkawl chhung kha chu ka mawng pawh khan sil ve lawp lawp a maw, ka tuar ve reng. E, i lo tuar nasa hle mai. A hriawm tur lai kan hriat chu maw? Aw. Hmarcha an han ur lai a che kha. Engtiang nge i awm i sawi thiam em? Khalai kha a hriawm dawn khawpin kan hria. A hriawm reng a ni, a hriawm ve reng hmarcha ro a hemi hring ro a rep ro chu ning ka hria mahse min ur rei vak lo hmarcha kha chu ur kha chu ka ha ka khuh nasa deuh a ka hnang ve deuh thin a. Ka vang khanin min phelh ve leh mai a, min phelh a, min khai he lei si lo deuhin min khai thin kha nia van si lo lei si loin min khak leh min kha min phelh leh chawrh zel a, khate kan khuh nasa lutuk ka hak bawrh bawrh ah khan tui te min lei leh mai a, ka thih tak tak kha chuan hlau ve tho reng. Khatiang vel kha min sawi sak dan a nia chuan min sawi khatia ka in confess tak hnuah khan an captain kha leh lamah chuan a fel phian a, special in Aizawl ah min phur phei kha thum lai kha quarter ka tah khan special khan min enkawl ta a. Chuan ka kut leh ka ke a dam hnuah khan Chhimtuipui District Jail ah khan min dah lut chauh kha a ni ta maw? Umm. E, a van ngaihnawm tak em. Kan hriat chak leh laia chu chhim lam mnf sipaia chuanin a huaisen pawl i ni a, khangah khanin hotute duhsak pawh kha i dawng nasa a, nangmah khawsak zia te pawh an duh thu kha a sam viau ni te pawn kan hria a. Khang laiah khanin I silai kah thiam zia bawr te pawh hi an sawi thin a. Khang lai bawr vela kha min han sawi sak leh chhin dawn em mi? I silai kah thiam dan vela kha a hriat a chak awm hle mai a. Nia, a silai kah i thiam em em chu ka nila kan inhlei ve hrim hrim a, hotu duat na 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 chu pa ten fa an duat ang deuh hi ka ni ve a. Kan Lieutenant Colonel Pu Bawmkai lah hian fapa en hian min en ve avang khan kan siau hian a kan hotute dang kan assistant ten ram van phal loh lai chingchip hmun tha leh chingchip tin hlat loh kha a silai ri pawh in hriat phak reng a nia kan hotute ram van phal lo lai pawn ka pu ka va bak teh ang aw ka ti aw va bak rawh silai mu va rem deuh rawh ti mai thin hi nia mi hi duat ve em a a ruk te hian ka zir nasa silai kah hi thing bulah ramhnuai pistol te thleng hian nge sangha thin bur ruak te hi ka keng ru a, ramhnuaiah chem ah hian silai kan dah vek tho a, a vai hian ka va chei fai vek a, tel ka hnawih vek a, silai kan neih ang ang hi vai thum theuh mai ka kap zel a ramhnuaiah hian hetiang khan training hi ka la nasa a, silai kah hi ka zir hrim hrim a, ah ka thiam ve a ni meng chu vai khat khat chu kan siau khan battalion headquarter ah khan mihring kan tam lo inkah siak. Tiang u a ti ve a competition ang deuhin tah chuan kan inkah siak a, pahnihna chu ka nih ve chu u Kawl ramah ka Tahan khua hei zawm zawmtea u farnu a nei nghe nghe zawm pawh hi lunglei hian la awm a kan nau ang ka neih sipai tho a nia he minute pawh hi hemi u pasal u Kawl ramah kha pakhatna bulah Vawi thumah vawi hnih a thun a, kei vawi thumah vawi khat ka thun a. Midang zawng chu thingbul ṭhelhin an ṭhelh vek a. Ah, chu chu a ni mai a, ka thiam em em lem lo ti khan. E, kha i lo turu hle mai kha te silai inkah siakah pawh ah a ber pawl pahnihna. In ni thei ngat a nia. I neu lo a ni tih chu a hriat nghal mai a. Chuanin kan zawh leh duh che chu Captain Thanghneh lova kha mnf sipai khami i puih dan bawr chho vel laia kha a tir deuh atangin engvanga man nge a nih tih lai te kha i hriat dan kha min han hrilh leh thin dawn em ni nia? Nge kan Captain Thanghlei kha Lalhleia kha Aizawl ah khan MAP Special hawn ho khan an kah hliam kha nia ban ah khan. Te chu hmun tha bul khi mi chawi ah khian Army Chief ho in an awm ta a maw? Khatah khan a rawn awm phei a, keini ah hianin I doctor ang reng ve deuh mai medical lam kan doctor ni ve mai ang chu Rochung nunga khawhai khua kan nei a, chu nen chuan Thangreh lo hliam enkawl turin kan va phei a kan pahnih khan chu chu kan va enkawl a, bulah te pawh hian thla khat lai kan awm a, bulah pawh hianin ka mu ve reng rawn thin a, pate reuh te fel deuh mi hi a duhsak ve a, ani hi keilah chu A silai kah thiam te hriat ka duh avang khan a bulah hian ka mu a ti hian mi hi a duat khawp mai nghe nghe in a. Chu chu ka in enkawl a ban kha MAP ho khan an kap a, khami an kah hliam kha kan enkawl a ni mai chu berin a. Chuanin a dam deuh hnu khan kan hawnsan leh mai a, kha kha kan Ni mai a thang leh lo nen chuan rei em em kha chu kan inthawn lo maw? E. Ka enkawl dan a ni mai. A ngaih. Chuan aw ka lar ve leh deuh hei Zawmtea pawh kha lunglei hian a awm a ka ka nau sipai ah ka nau ka ti ve. Naupang ber a nia a dawt ah kei hi ka nia. Chu chu a ka thiam thil kha ka saw ve deuh hrim hrim ka tia va mur thlawk lai va mur rar a Vawmur ral kan ti mai a, mu ang deuh tak in ka hria a, chu chu a thlawk lai ka kah thlak ve kha ka lar phah ve leh deuh a. Hei tun thleng in Zawmtea phei chuan mi a fak thin a, sava thlawk lai sang tak a nih chu maw ve in a, hei chawi kham bul a thlawk thin. Chumi ka kah thlak atang kha silai kah thiam min ti ve an chu ka thiam em em pawh ka ti palh a ni ve mai kha chu. E khai i lo bawn hle mai chuanin mnf sipai in awm laia hmun tha in awm lai vela kha i la hria anga hmun tha in awm lai vela in khawsak dan bawr chho vel laia kha min han hrilh leh dawn em ni nia? Nia khatah khan nia hmun tha khan kum hnih thum lai kha ka awm ve kem ang reng deuh kha kan nei a hei kan CEO ho chawp khan a ni ta a. Chu chu a khaw chhungah tak hi silai hi kan dah lem lo kha riat ruk ceasefire nih zawk chhungah khanin ram hnuaiah te pawh khanin camp chhungah te pawh kan va awm ve zawk zawk an rawn chhuak tho thin a. Chutiang chuan hun kha kan hmang a, eng eng a maw i thil hriatna ka nei ve a mak ve riau mai tawn hriat pawh ni lo eng nge ni a mumang tight deuh ning ka hrem ka sawi thiam lo la si zawng kha ka va ni chuang hriatna ka nei a vawi thum lai kha kan him phah ve dawt vawi hnih kan him phah ve a sazan hna hetah E tleu tlang mela sazat hmar kan ti tleu tlang kan awm kha Zo kai lian a kan mnf thawhpui tho kha an man a ni sipai ho khan chu chu an rawn hruai a an man tih kha tuman kan hre lo va mahse ka mumang lamah khan hriatna ka nei tlat a chuan ka duty ta keimah khan zingah ka tho va buhhmun lawk a nia. Chu chu zing dar thumah ka tho a, dar li velah khan ka i ka duty a, sipai ho khan lo kal tak tak a rin loh deuhin chuan kan Azetent Captain Pu Sap Mawi ho awm kan ni a. A ka kap dawn em aw ka ti ka tin vung vung a mar chu han kah ngawt kha ni thei lo ka ti ka tlan let a kan Azetent te chu ka hrilh a kan vai khan kan tlan chhuak fel chiah chiah kem khan rawn thleng ve nghe nghe a. Chuan chumi hnuah heta Sajanhara kem a hran pah kha kan va siam leh a, tah pawh chuanin Zokaia bawk chuan rawn hruai leh a, kan la him leh thei a. Chuan a vawi thumnaah khan U Thiam Chungnunga Khawhai khua Kan mechanic silai siam thiam deuh kan neih ve a nia. Chu chu ceasefire lai tak khan an lo man a rukin khawhai sipai khan. Chu chu an man tih kan hre miah lova keipui kha vawi ni a rawn kal a kan camp bulah. Thiante ho an kap ngam si keimah khan ka veh mai ka kap nen aw ka ti ka veh thin mahse ka kap thei miah lo a. Chu chu kan sio hnenah a ka pu eng pawh ni se camp hi i sawn teh ang u. Upa in sapui hetianga buk te a hel chuan a thiang lo an ti asin ka ti a mahse kan sio khan a te a saza hnar a tur man an kal lo ang chengkawl bial tawlh thawlh lo ang a ti a kan insawn duh lo a. Keipui kah ka tum atan ni thum a ral ni ruk a ni kuanna ah u thiam chung nung chu a nawn hrua min kap dar ta vek ni hi kan thi ta lo a hram hram in a i kan sio kha nungzang vunpui kha chet a vunpui a chat lo kawr hek khan an kap a chuan i umang thawng ang kha tlem an kap thawiin ka hria tikhan chuan kan assistant nupui Neih lai a ni leh nghal. Tuna huap lian in hmun tha khin a lawm reng a, hmeichhia pakhat chu kan pi nih chu inhruai hmeichhia ho thawkin kan zah khan kan tlan chhuak thei hram hram a, ka thu duh lo vang khan. Chu a hnuah phei chuan kan sio kha fel ve khawp, kan sio lal ber a, ka thu ber ta nghe nghe a, ka thu kha a pawm lo kha pawi kan chhet a silai kha kan man tir vek bawk si. Kan tlanchhiat san avang khan kha kha hmun thlak awm chhung kan accident deuh chu a ni mai. Umm. A va ngaihnawm thin em aw a. Khang lai hmun tha bawr chho velah khan sawi tur dang a la awm em? A awm em em lem lo khi mi tawi puk vel kha ka han dak ve thin a, tawi puk Velah hi ka ram vak mai mai thin a, eng eng maw civil mi the ka hruai a, sawi tur em em ka ngah lem lo ti khanin khaw chhung hi ka awm tam lutuk lo a, ka zin chhuak ve chingchhip hiah tlangah tin ka zin chhuak ve zauh zauh thin avang khan i han sawi teh chiam tur khang bakhat chu awm pawn ka hre lo a. Awle, kan hriat chak leh chu tikhanin Mnf sipai in han ni a, ramhnuaiah khawchhung pawh lut tha ngam lo khanin in han khawsa chho a ni a. Nizanah te pawh hmangaih i tawn dan bawr chho vel te pawh kha kan ngaithla tawh a, a ngaihnawm ka ti hle mai a. Kan hriat chak lai bawra chu ramhnuai in awm lai khanin ngaihzawng ang chi kha I nei ve thin em? I nei nasa thin em? A, nei chu nei ve reng a, nia, a neih kha chu kan nei ram tinah hian a MNF ho kha nula ho pawh khan min duh phian a, duh kha chu zep lo chuan a, marawh chu le kan hotute the hnuai awm hi kan nia, kan pen leh thei vak bik lo a, a khawthlang ah pawh Khubawm ramah te pawh ni se, a chang chuan kan buai ve rap rap reng. Umm. Chuanin MNF aw han sawi zo rawh. A chu chu ni mai a nula lamah pawh khi a bawm tang dung Bangladesh kan ti mai a, sajek tang dung te khi ka reilo te te khi ka rawn awm phei thit hi a rawn chhoh lamah khan Mizoram ka rawn chhuah khan a hmeichhe ho te pawh chu nia hmel duh zawng te pawh chuan awm ve mai a hnam dang mi ah pawh. Mahse engmah kha kan va ti tak tak lo hotute Nuai awm khan nih avangin. Awle. Chuanin ka zawh che ni lo mnf sipai ah khan kum engzah nei ṭan ang? I sarih hnih ka lut a, sarih sarih min man ni chu kum nga ang chauh ni chu ka service hman. Aw. Khang laiah khanin ka zawh che ni lo sipai ah in awm lai khanin eng emaw i chanchin bawr chho vel han sawi chak vek ang che, chu chu ka lo sawi lo a ni tih ang chi te, khatiang ang bawr chho vel lai kha sawi tur i la nei em? Eng emaw sawi hmaih ang chi te nangmah ah. Zel nia kha ka sawi loh kha la awm mial mial zel ka tanah pawh khanin ka han kan deuh chhuah a. Zel lunglei zel ka han tang te ka van nei phian a zelah pawh khan mnf ho political a tang kan nih avang khan kan van nei phian a. I then phei chu medical diet te hnial te kha kan dawngin ka hria keimah pawh khan thla hnih khat kha chu ka dawng ve a. Lunglei zel kan tang phei kha chu zik hlum huan te ka siam a zel chhungah khan aw Chuan Thansanga leh Pu Hrangtea kan Superintendent Pu Hrangtea ni chu chu. An inziak chu hmuan a siam kein ka siam a Thansanga ka battalion pui. Hetah kan veng lamah hian Mampui a awm a, kan nikum lam lawk khan a boral tawh a. Tah chuan Zikhlum te chu kan siam a, ek septic tank ek te kha ka la a, tha thei khawp mai tih khan ka zuar a, ka sumdawng a nih chu lunglei zelah khan mi pawisa engmah tih tur kan nei lo khan zar te kha chang leh ka zuar ru a. A nuam phian zawk a tih khanin Chutiang vel chuanin hun ka hmangah chumi hnu pawn Aizawl zialin transfer hnu pawh khan i ka sumdawng a savun hei sakam ball te ka zuar a kan zat mahse Aizawl Aizawlah khan kan hotute khan min man ta a Pu Hrangte khan min man a chu pawh chu keimah tak pawh min man chuang lo engmi Criminal case, rukru case an rawn tang, zungawlh vei ho kha min chah sak ve rawh ka za khan ti avang cheng sawm man lek lek a ka chah sak hlawm a. Ek ekin an lo fimkhur lo van an zu kha kan pu pu hrang ten a lo man hlawm a. Keimah pawh chu min lo puan lel tak si ah chuan zingah kan sa zei hlawm a, midang ho kha vawi za beng pathin an suk kei kha ngawt te sipai khan a hming ten vawi sawm nga kha min suk tir ve. Ka tiang vel kan hun ka hmang. A ngaihnawm thin e. Chuanin khangai bawr velah khan sawi tur a lo awm em? A awm tawh lo a kha tleirawl lai e hi mnf kan nih deuh lai khan kan sawi leh lawk ang a chhan min han zawh takah chuan. I Mampuiah khan vawi khat chu Mampui ho hian min hre vak lo va, mnf ka ni tih pawh khan hre lo va. Chu chu thian ka nei a, a danah tak phei chuan khutah Saisih tlangah security camp zawngin ka kal a ni. Chu chu mahse camp tur kha ka hmu lo, kan rawn haw a Liantea, Liantea kha ka thianpa a ni a. An tuaipa khan zu a lo zuar ve a. Chu chu lo zawrh ve tak si chuan um khat kha kan lei a. Chu chu Mampui ho uai le khan engmah warning pawp pe lo khan kei kha ka sang zawk avang khan in ring em min ti a ti khan engmah kan in an phal loh thu a sawi lo khan kut min thlak a. Mahse kha Kan lo dawh thei bik lo Mampui uai len ang khan kan in fight mahse kha pu nghak a te khan upa ho min rawn thelh ta a chan ral thak kha ka tum a kei chuan tlawm kha ka duh bik lo a a tun thleng hian Mampui ho te pawn min hriat phah ve tha phian a I pui hle mai a chulai ah chuan mi engzat nge in nih nangmahni lamah khanin E, chuan ni e hei thil pakhat ni min zawh loh ka sawi leh hriang a ni e khatia duty ka awm lai te khan kawk tu keimahni mnf mnf ka tan lai khan Pu Ruata a hmasain police Ruata ni mnf Ruata chu chu chhiahtlang duty ka awm lai khan in cylinder tur khan min thlem a ka duh lova. Chuan U Biak te ah a thlem leh a, a duh leh lo U Biak hnuna a thlem leh a, a in surrender ta a. A in surrender tak si ah chuan ka thin a rim a, kan siu hnenah ka report ta a. Kan siu lah chuan midang a tir dawn maw ka tir, keimah bawk chu te a va kap hlum lo Pu Ruata chu tia Chhiatlang ah chuan ka zut chhuk chu a sial hau kawn, chhiatlang kha sial hau kawn a awm a. A pu ruat tak chu keimah chu khan tha lip tuk kha a nia, in cylinder tur tha deuh khan min thlem a ni mai a. Mahse, hotute order a ni si tih loh chu ka ngam bawk si lo va. Mahse, thingpui dawrah khan a lo thu a, han kah hlawl mai kha ka hreh ve bawk che warning ka pe ta a. Lehkha tawi te ka ziak a, hmeichhe naupang kum riat mi vel hi ka tir a. Pu Ruat eng pawh ni se khawngaih takin minute khat chu min kalsan rawh chuti lo chi tan tha lovang ka ti a. Chuan Aizawl lamah khan a thlawk thla ve nghal mai a, motor kha a inchhawp reng a. Chuan thla thum thla thum vel kha a reh vang vang a, keilah hi volleyball te hi beng ve thin ka nia chhiat tlangah hian high school naupang ho zing hi ka tel ve lap lap a. A ka va thiam chuang lem hlei lo va ti hian Rotea civil mi thian tha deuh mai ka nei a, camp camp chhungah a ni chu. A kha a ni Pu Ruata kha camp chhungah khan a lo awm run a nih kha. Volleyball chu sipai camp ah chuan high school naupang ho nen chuan ka va khel leh ta. Min lo kawk zawih zawih hei hi ka thiam nge nia ka thiam lo min ti nge te ka ti ta mai mai a. I overcoat eng ni jacket lianpui mai hi ha a. A tawpah Sibuda chu rawn kal ta nul nul a mi rawn man ta chut mai a. Tu nge hming a ti Lalrinawma ka ti ka hming kha rang takin ka thak ve a. Khawi nge ni te chhiat tlak eng nge ti school ka kal Paul Zara class 8 ka ti a. Kan chhang ve zung zung mahse Pu Ruat khan a lo report vek tawh sia sipai pahnih chu ko ta Theih an chak khawp mai rawn thleng tep tawh ka thianpa khan ka thian tih ngain awm lo tal rawh i ngam chuan a ti a. Gate khan hawng reng bawk si Buddha chu theih tawp khan ka kut lehlam khan ka phih phei ta ka chhuak thei ka tan a vawi thum aning ka hria kha min kah hman kha lam chhip kawn khi mi an far hmun bulah khan min phuh ta chuang lo a ramhuai speed khan ka tlan ve a. Chhuak ve hram hram a ni. Eh, i huaisen hle mai ni chin kha kan hriat chek lai a chu maw? Aw. YLA te kha in sual let hmiah kha a ni a. Aw. Khami in sual let tum khanin mi engzat nge i nih nangmahni lamah khanin? Pahnih chaw. Eh, huaisen hle Eh, khai pa ropui tak chu i ni. Chuanin a saka lama kan luh hmain in sipai tan lai bawr chho velah khanin sawi tur a la awm em? A awm em em lo a kha ti ang teh chiang. Umm. Awle. Nia, kha kha ni ramhuai min man vel khan ni nizan lam khan ka sawi lo kha kha chu nizan ah khan sawi awm tak khan ka lo hmang nghilh deuh min zawh tak ah chuan kha kha kan sawi A mai mai ang a. A tir deuh atangin min hmuh hrilh teh. Nupui ka nei a, nupui ka fate nu ka nei ka inchhen hnuah nupui dang kha ka nei leh ta a, chuan tui phal ram ah khin lo ka nei a, lo ka nei kha ka lo ah hian ramhuai hi an lo awm ve tak tak a, ka nupui pawh kha nu rem em em a tu nu ka nei a, chu chu an lo vuak phah ve ramhuai khan ka a sil a sil rei khawp a vawi thum lai silai khan ka kap nghe nghe ramhuai kha. Ka kap fu em ka ti kei khan ka hmu thei lo a ramhuai kha ka nun a hmu reng a, a fu em ka ti vawi khat ka kah a fuh lo a ti ka kah leh khan a fu em fuh leh lo kawng thlang lamah khan a tlan thla chung chhak a pakhat a zuang a ti a vawi thumna chuan thing Hemi thing dawt lian pui mai a tah chuan a law a lawn a kel nen a tia thing chu kan kap leh dawt mai a a fu em kha chu aw fu a tla tia chuan ramhuai chu kan ven chuang lo ti khan Pu Sappuia MDC kan EM ni lai MNF kha kha motor in min rawn hruai tu hei kan kal thei si lo ka ti motor khan min rawn la a ramhuai khan kan that thawn tho tho che A lo ti tlat ni awm e, kan nu kha a lo bo deuh a. Kha vang ka hlauhthawn pui vang inah khan kan rawn haw a. Chuan a rilru hah lutuk ang tih hi ka hlau a tikhan i upa Butina TV te ka va en pui mahse ramhuai khan lo kal leh a, kei lah chu ka hmu thei chuang si lo ka um leh tikhan inah kan buai reng reng khan ka awm erawh chu Pastor Pu Lawm Thanga te chu kan Pu Sappuia kan EM khan min koh sak a, khan min hlawh chhuah sak ta a. Chuan kan nu pawh chu ramhuai in a man kha chu ziah ve tan kalsan ve a. Chumi chuan chumi hnuah Adini chu nu ka then hnuah nu Adini ka neih ah khanin ramhuai kha min siam ve hlek a ke. Ah Eng nge ramhuai ka va hlau em em lo nain a mak ve reng reng kha ramhuai min fiam ka ti mai a, anmahni kha ka va hmu chuang miah lo va, ka kha hei khawtlang pawh kha ka ti buai deuh ti tih nghe nghe a, kutah lui ka kal a ka rawn haw phei kha sih tui ka in a, ka in atang khan ka zeng tlat a in ka rawn thleng thei lo va, tawngkawr lui ah mahse ramhuai min fiam tih ka hre reng a. Chu chu kan nu ka rawn phone a, hei nui ka lo haw thei dawn lo va, engti zeng ka zeng a naktuk zeng ka lo haw mai ang ka ti a, mahse kan nu ngaihthla loh khan Thian te lo pun a hei kan kawmchhak din te te ho te ti khan put i Pu Biaka te an motor khan rawn kal lo mai ka luai. Mahse an lo thlen kha chu mei te kat chu ka lo harh leh kur tawh a, hawn ka lo tum leh tawh a. Khati vel kha ni te nizan khan ka sawi lo va khang te kha. A mak hle mai a. I pui hrim hrim ka tia ramhuai sa i kah theih mai piah lamah ramhuai pawh i inkap tla nawlh a nia. Ka lang a ropui ka ti hle. Aw ani ka han ri chu thuai thuai kha nia. Umm e khai pa ropui tak i ni e i chanchin hi a ngaihnawm hle mai ka ti. Lehkhabu pawn han ziak dawn ila chhiartute an inchhir ka ring miah lo a ni. Ka chanchin hi ka fanu hi a nin hle vek a, pai chanchin te hi ka ziak ve anga tan hian zawng zawng engkim hi tan zawng zawng hi nakin tan pawh a tha anga i sawi teh ka ziak teh ang a tih hi ka duh thin lo va, a tha chu a thil tur pawh a nih loh hi ka ti tlat thin a. Eng emaw mak tak hi chu va tawng lo mah ila. Eng eng emaw hi chu awm ve avang khan ka sawi kim lo va, hei ramhuai chungchang pawh ni se sawi hi ka hreh thin a ve in a. Chuan chu enge mite intih theih nan hmang te hi min tiang khi ka hlauh thin avang engmah hi ka sawi duh ngai lo inchhungah pawh hian. Pa in ngai tlawm tak pawh i ni e. Engpawh ni sela khami mnf sipai in tan bawr chho vela kha chu duh leh kan duh tawk chho anga maw? Chuanin kan hriat chak chho leh a laia chu sa kha zathum chuang vel kha i kap a. Thangkam lampang hi i uar em? Thang pawh hi ka kam reng chu pawi ka awk nial a. Aw. Thang hi silai an a ka ram vah reng lai pawh khan lo nei mi hi ka nih avang ka vau hian thang panga sawm thei ka hung mai a. A ngauchang pawh chu ka thang ka silai ka kah ai tam mah hi ka awk nial ka hria ngauchang pawh hi. A chhan chu Voikhat phei chu nikhatah pahnih ka awk a, ka thianpa Rozika hi a la dam a dawr ka ai hausa deuh mai nia, thianpa tih ila ka kawipa farnu pasal ka mak pah a ni mai chu. Chuan Vanlallawma nen khuta luiah kan kal a, chuan kan hlawhchham a, thil ka sathang i en tiang u awk maithei ni ka ti chu ai awk chuang la ka pe lo a. An tia min hawn san vek keiman ka ve en chu ngalsang pahnih a lo awk leh nghal sia. Ka buai khawp a. A nih leh thangah hianin i hriat theih chinah engzat vel ngei aw ang a vaiin sakhi savawm sazuk te pawh tel sela chi hrang saza te pawh tel sela. Ka awk ve nial hmasa zuk hi thangah hianin a pui pahnih a uaite pahnih e a pa pathum panga ka awk ni che sazuk. Ngalchang hi ka kah ai hian a tam zawk a sawm dawn lai niin ka hre mai a ka awk ve nial reng chuan ngalpui ho sakhi hi ka awk tam lutuk lo zawk a. Panga ruk vel hi ka awk a, kawh chhun pawh ka ti tawih deuh vek avang khan ka chan tak hi panga vel niin ka hria a. Sanghal tak hi chu a rual an tam vang ka awk tam ve reng. A vawi vawi khat phei chu ka hi kan ram vak a, ka sa thang a nghalh chang lo a til ka hlep daih a, ka kap thu a, a la tan avang khan a hrui lo chat tawh a. Chu chu a til ka hleh sa ka hawn san daih a, thian tho ka pun a kan chu phur dawn chu til awm lo khan lo tlan bo leh nghal a. Kan va um mak khen te thian ten a til til awm lo sa nghal engtin nge hleh ngam chu aw ka hleh lai chuan thi hek ka ti lem a. I che common lo thin hle mai a. Chuanin maw hemi i thang aw chungchang bik velah khanin a awk hliam hetiang lampang han bei zui ang chi te hi i nei em? A nei nang silai ka kawl a ka kap hlum tawp zel. Sanghal chang pawh te ka kap hlum zel a, silai ka kawl tlat avang khan. Umm. Chuanin ram lamah khan in lut chho leh dawn ila, hei ram Vachal pasal tha in ni a. I chanchin ka hriat danin zingkara sanghal pakua tirawi kah kha. Ni lo, pasarih. Aw, pasarih. Kha lo pawh kha zan lamah tlai khatah pasarih Han ka ang chi te pawh kha i la nei nin kan Ka nei lo aw, ka ka fanu khan hriat sual vang ania zan lamah khan pasarih ka kap lo, panga vel chu ni a ni awm e, pakhat pali vel kan chan a, pakhat kha ka chang lo va. Chumi i kah dan bawr chho vela chu a tir deuh atang min han hrilh teh a, a turu em mai a. Nia, hei kuanga kuanga kum ti rawh. Sanghnih panga mawle. Aw, sanghnih sawm panga velah khan lei i mau tam deuh lai nia lo kan nei a, khutah sarep lui hnarah a kang kan thleng a. Ka thianpa Pu Thangliana chuan ka pu zanpa ka pu in thumin lo kan nei thin khat hmun theuh. Chutah chuan sanghal khan tam khawp mai a, aw zan khatah khan panga kha chu ka kap tho in ka hria a, pali kha ka chang a, pakhat kha buh hmun a tlu daih ka hmu thei lo a, a ni thum ni khan kan hmu a, a lo puam luak tawh a, ka pu khan ui lui tu khan rem a, se i tlak tawh lo maw? A hming chuan panga nih chu zan khatah ka kah let thung. I turu hle mai ka ti hei, keimah bikina Ka kawm tawh chinah chuanin ka ni maw? I kut a la hmui berin ka hria, sa pawh i kap hnem berin ka hria. I thang awk te nen chuanin zanga bawr te chu kai chho mai lo maw ka ni tia. Zanga tling lo ang, nia vai kan za thum tha khan tur la thang awk kha chu tam lutuk em em lo a, sawmhnih pat tur a ngai ila. Eh, a turu hrim hrim a ni. Eng pawh ni sela, kan inkawm kan tih tawp hmain kham i ram chhuah bawr chho vel laiah khanin sakhi te pawh ni sela, tin sathar te pawh ni sela, sa chi hrang hrang tih bik awm lovin chung i kah te zinga tlema a han sawi tlak deuh tur laia kha a la awm te nih chuanin pakhat vel chu min han sawi sak leh la a hmawr bawk nan. Sawi eng em em ka sawi hma ka sawi em em tur pawh ka hre tawh lem lo a, ram kan vah kha mi ka sawi nizan a kan sathar vel kha chu kha tawi kham velah khan ka kap a kha sa kap a ka inngai lem lo a sathar kha ka kah tan tirah phei chuan sathar kha Ka hrethiam lo eng sa nge sathar kha ka hmu ngai si lo va. Hmun tha ka dil tir tawi kham a ka va vak. Chu chu sathar chu lo awm ka kap min tel sa pawh lo pawh ve thiang a. Eng sa nge ni le eng ka ti ka hawn lo le ka mahse ka hawn ta ti khan hmun tha ho in e sathar sathar u chhuk ten a kap le sathar ka ni. Tikhan sathar kha hmun tha khan sawm vel lai kha chu ka kap tho in ka hria. Mahse ta kap ah khan ka ngai lo, sa khan ka ngai chiah lo deuh a, sa kha chu ka ei tho a maw. A nih leh thil common lo deuh mai kan zawt leh cheng a, sakuh lampang hi i ti hlum nasa em? Sakuh pawh hi a awh pawn ka awk ve tho nia, ka pawn pahnih thum leh teh te ka ching ti kha ania, an tam ve a Lawngtlai ramah hian sakuh pawh hi ka awk ve nil nial reng a awh hian a kah hi pahnih thum hi chu ka kap tho bawk a. Khalai ka sakuh chungchang hi pasal tha dang ka kawm thei ka la zawt miah lo a, ka zawt thin hrim hrim che a ni. Engpawh ni sela maw? Sawi tur dang te awm tawh loh chuanin kan duh tawk dawn anga maw? Hun tha deuh mai min han siam sak a, i chungah hian ka lawm lutuk e aw.